Hmeichhe pakhat hi hlau leh hmanhmuh takin alo tlana kawng sira kar lo ding rengah chuan lutin khawpui lamah min hruai hram ro ka pu chuan man ka pe ang che kanu in pasal min nei lui tir atuma lekha zir ka duri ani tiin driver chu awangen top chu kar khaltu chu gu han sanga ni in gu group CEO alo ni a nula chuan man te pe in anei zong zong ba ka eitur anei thleng chuan a pe veka chiang hnih erawh chu bus chuan mana ti in ala le thung gu pawh chu a pi te chuan nupui nei turin an lo nawr ve reng ho alo ni a aning thin hle summer vacation hmang turin na mi chu an khua a alo ho a mahse atum aia hma a anu ten pasal nei tir an tuma wang chuan khawpui lampan chu angai le ta si ani school kalzum adu bok si chuan poisa a thaw chhuah angai a thian nu everly chuan lo khawng a hin a hna thawna chuan thawk ve mai tur chuan alo sawm bara in tur le ei tur vel an sem kual thina pawnfen chhing deuh fen te chu na mi chuan nuam lo a ti ru hle chu bara chuan gu te pawh chu an lo kal ve a fei he chuan ipi du dan ang chuan fa nei vat vatla I buai lo mai dawn a lawm alo la ti zui chulai room a chuan na mi chuan in tur alo pe a nula dang aya na mi chu alo thlang ta chat mai midang song chuan an chhuah santa veka min phurwang chau khan ka inang ti in na mi chuan tlem chua ina a tlan chhuak ngal dai gua erawh a rui tawh hle fei he chuan room a chuan a hruai sawn a na mi erawh everly chan tumin room dangah avalut ani chuan Mr. Huang ani hi ka thian nu thingtlang ami ani hi hrethiam ro aw tiin customer te laka ngaidam dil nan chuan zu chu in ve tur chuan an lo ti luia damdawi an lo tel ru chu lo ni in fei he chuan na mi chu lo zong le a Avril khan lo hmu in gu chu amut pui thei hlo chuan nun khonwam takin hun a hmang thei to don ti chuan shekara ma se huanga khan na mi chu adu lo chung lo kwa phei ve thungin anin norvel na lama goru ma chuan na mi chu a pailu ta dai mai le fei he khan lo hmu in alo nui vur vur chul chu adu dan takani thlata huanga chu beng shepin Avril pawh chu huanga chuan a hruai ro ta a atuka chuan na mi chuan gu chu ama hrai ruya chuan a phuh zui ta dai mai thil thlen dan a hrilh hnu pawh chuan Everly chuan a hrai rui du in a ring si lova nangma khan hma ila hmasa ni kha idu thu nge ya mudun kan ni gu chuan a lo ti ta poisa pek ka in tha then mai pawh chu poya ti lo hetiang poisa hi ka du lo min wangai kho lo ve a ti in na mi chuan a bank card chuan a lo vom let ani chuan in hu to lowang gu pawh chu lung oi lo tak chuan a chhuak Nisan ilo ho si lova ka ngai twa lutuk che lom Avril chuan alo ti vat Nisan khan engthil nge thleng na mi na ti chuan guami te khan an hruai lui ka chi a ti ngai na ka shelo ani alo ti zai zaya na mi chuan mi tha le thalo an tam e mai a him lo nadang thok dai ro ati nge nge Avril chuan zang na dom na tam tak adon a ring tlata Nami erawh chuan school kalzomin a in soi sial tanta a in entir chuan a lo rai ring chu lo ni in ti tlak dai mai chu atwa fei hana chuan a lo la hmu zui I rai lo a lo ti ngal phong ai teuh lo mai ti in a report card chu a thuk ruwata ente gu hi mi hausa ton to ni hi o a fai pai chuan fei hanan ati man chau khatiang miten mi hrai ruya mutpui ching kha eng president a po lo ni se kangai sang love alo ti mak ma se fei han chuan alo chhuana room doctor chu va hmu in a rai thu alo hril ta si gu chu va hmu vatin a pidam lo alo ompui meka na mi rai thu an han sha ta ka chuan a pi chu alo hlim hle ma hruai ho vat vat ro alo ti chul mai gua ero chuan ka fa po ni lawang ti in na mi chu alo ngai kholo ve hle tho anin kara chuan thil hriat thiam lo omani ringin fei han chuan a chui chianga
wanga ten an hrai rui tih vel chu CCTV footage atang chuan a hret a chiah mai mahse nami chuan a naupai lai chu tih tlak mai a lo tum rilru mek rang deuhin gua chuan a va zunga a kal bo daih tih an lo hril poisa a nei lo hlo niang fe hanan ati chuan milian som bank card ka pe lom hotela khan gu ana lo ti si an han zo chiang le a hotela khan reception counter a alo da le dai ti an shele box si kha hotel room kha fe hana lo book chu lo ni in nami khan nau ti tlak chu du le lovin ama chau po a enkol chu a thlang ta sok alo ni a ma se van duai thak takin anu te an lo lang ve le ta tlat mai zia ba wanen chuan an hruai holui ta a hnunga aka an hup sak dei bok si wangin gu te khan kara chuan an hu thei si lo an nei tir tum wanga chuan a chung te chu cheng noi nga alo pe fel diam to ni ome karai lom na minati chuan a u chuan alo beng pop iwa sak lo ve wanga hi i nei lo chuan poisa kam nei theinang ani lo tal pu in ison pai na pa chu biala zana domna vadil ro tian lo ti vel nau hi ti tlak sak ula nupuya tan chuan kala nei du thawang wanga na lo ti ta ka phe chuan damdoi in lampan lui pui an tung le ta a chuta meu chuan ka fa pai na pa chu go group CEO guwa ni ati ta nge nge CCTV footage atangin kara nami an phur ho lui lai vel chu go te chuan an lo mu ve chia bok anu te chuan nami thil soi chu an lo oi lo bur shrai lui an tuma wang chuan nami chuan a u ban chu alo se sak waka wanga po in a boi thak e mai tikhan poisa kha nei ula kalo kul zuai mayang ati taringota helicopter mang chuan gua chuan nami te kholam chu aron pan ngala nami ero tlan chua tumin anu te chu luya chuan thlak sana te chuan alo vo ve meka ma se gu te chu an lo thleng man hlau kati pal kalau she swa cheni thilom sia ka she to sin ti in gu chuan zuang thalo tur chuan alo thlem anu te chuan mak an lo tingang mai nami po chuan rin tur nge rin lo tur ti po shelo ni kho shelo chuan om zui ta dai mai si anu le u te ro chuan ngai dam te lo dil chungin an lo phakwal char chara gu chuan alo oi der mai si lo ani hian nei luya pong swala tumani ti in wanga te chu an lo mo pu thul thil dang bai pui to lovin damdoi in lam an pan santa a secretary chuan an nu fa chuan shem hlakin ti bai to lo tur le milian khat chu in en kol na na mang turin a shil bok anau pai lai chu ala tha ni te sha chuan na mi chu alom hle a gua fa nge ani ti te an she zui bok nen pi ber po chuan lok mu vatin boyi irayemo harai lowemo gu chung ko monu tan ka pom thap chiania khamwang takin omro alauti min shai ruya ka raita ka chuan min ngai sak der mai mai ani hi na mi chuan alauti vata fe han chuan huanga in puang lai video na mi shai rui tu ani thu a soina chu alo mu a chuta meu chuan gu chuan angai dik lo he ni ti na mi po chuan a shethiam ta ni ma se every likha dot alo shil char char ni om si a aril ru ana sok hle min shethiam ro u naute wang mai mai chuan Mr. Gu hi ka nei thei lawang chatakin kalau en kol don nia ti in a chwa san ta thowa reiwa klova na mi chu secretary te khan gua ina chuan an ba shwai lut le tho pe ber chuan thil shil du che kan nei wanga nia kan shwai ho che alo ti dam dia ya chuta gu chuan ka mu masak ber chang che khan ka du dei to che sin irayemo rai lawemo ne che hi ka poi ti lo min ka san to su alo ti ba deu nia ya alai ve hle in halang ni e boi ka tupa hi ali lo ve raw asin nang lo ngai zong le du dang po ala nei ngai lo shim shim heta hian omla chatekin naw po i nei don nia ti in pi chuan alo shil fia ve bok school kal ka du bok sia ro man na te kalo siam ve bok nen pasal ka nei chuan a chi lowang na mi chuan alo ti le
ka nga kang che gu ana lo ti le vat boka ole in nei lam chu soi to ri lawang u ka fanu angin he in chungai hian ni lo om don nia pi chuan alo ti ta hlawa anin nei don tu emoti hnuwa una wan han ni le dai mai tur chu gu chuan apom thiam vak lova an lai ru deuh thut bawk nami po chuan an chhungkwa chu fil a ti hle a in enkol na mai tur poisa le chen na tur anei chuang lo bawk nen an ina om mai chu poya ti lova gu chuan private tutor te roisak in tiamin ina zirtir mai te chu an dua ma se nami chuan chutia om chu lo du bik lovin pa ngai taka school kal nge chu adu ve tlat pi ber chuan dora te a hruaia adu du chu a le sak mia mia mai mi in an en hniam lo nan skula po nal takin kal se adu ani gu chuan chocolate te lo le sak ve in na me du zong tak mai alo ni hlau thomnu sang sang te chu an han hak kwal tir chin vela a in hne zel box si an du thu sam ang tak ani zel lo nge du thlan tur an shelo so a hak chin zong zong te chu an le sak ta veka aman po chu alo to chal al khop mai nami ero chu a in thla sung hle gua ho chuan an in khai bor hona sa khop maya apila chuan nami hi nau pai lai ani a chawang pohoro alo la ti zui in la pa deuh chung chuan an in poho ta lop lopa zana chuan api tir angin nami ke te chu avasil sak thlapa nami po chuan fel alo ti so the guala chuan lo ngai sak vel lutuk alo malis le ang sot sota amut tir thlap bok chuti lai yin pi ber chuan akom hlim tur ompui alo zon sak ve mek boka every ber kher kha alo ni tlat mai nami le go chuan mak anti deuh na in nami chuan a hnial du thalova mun alo phia fai lai in ava be nge nge a that le that lo te ava zot ve a bara khan ka thok to silova tho tur ka du e matin ni ti in nami chuan wang ane na until ti te kha ala shelo ni nge in every chuan alo nga ya a thoveng sot mai gu chung kwa a aloi lu chu wa nei a ti sia te alo shil chiama nami chuan engwak a soi du lo zan khat chu gu chu rui dewa alo ho chu a mu vele chen sa every chuan alo lavata nami kania alo ti vel ini lo ti in aluwa chuan alo ben sak fok si chuta nami alo lu sui bok enga ma ngai su o thian nu a rui dewa chu wang mai mai ani hi every chuan alo ti zung zunga ma chuak mai ro chauka vati fai mai ta che ti in nami chuan atir chuak ta daya gu chu kai thovin tuite in tir ka u nau nui ni ka du lo ka fai pai wang chau po ni lovin ka du che sin min kal san to su o ti in gu chuan alo kwa Avril chu amirin zong ani lo thu te shille in a chat thla zui ta ni a thil o zong zong na min anei bil chu Avril chuan a I sikin a thi khle a nu zu di chuan lo kholin a fa paken na a awm na chana chuan na mi chu alo mo pu a poisa pe in hubalak sak turin alo tham lung oi diam to chu lo ni in an pahni chuan an tang dun ring alo ni na min tungei bia ka alo ti thu ta wang chuan Avril chu a phuna sa hle inau pai dam doi tur tha kalo zot kwal vel mai mai ani hi ti in alo chang ve zai atu ka chuan nami tan poris te asyam saka ma se nau ti tlak na dam doi atil sak zeu a ei chep ti in gu chuan a poris siam chu alo pele hlau maya chu zok chu a ei ta ni tui ati hle nge nge every po chu ala be dong bik chuang lo nu zodi nen chuan in be pop ringin malak dan turte andap kwa le ta a nami ne na chuan inu in abedu che ka shilmia lawania ma se heta kalo thok ti alo shian yang ti in phone alo pe a khatianga ka chunga in chet nuwa khan engtin nge min lo biak le ngam zo ka nami na ti chuan iu nau pa hian in leitur adap ve me ka poisa tlema zong lo pe vela alo la ti ham ham engtin nge chu tiang te ila soi ngam zo ka kanu tak tak po ini lovem ni nami na lo ti
Milian thum min pela household registration book ka pe ang che chuan kanin ti buai ton to lowang anu chuan alo ti le pasal anei don ani chuan household registration book chu amamo box si poisa chu pe mai ro imamo lom bu chung kwala an har sa si lova khatyang zat lek chu an pe thei em em ang che I chung te I kalbo tir thei dan kong thaber ani hi lau su ke ma nge in ka kalpui don sin ya alo ti zung zunga na mi po chuan ngun taka in ngai twa in bu chu avakhola poisa chu puka avadil tangi nge ti chuan poisa chu kengin Avril nen chuan anu le u te chu an va hmuta a household registration book an pek ma chuan poisa ani nge yem ti le akim le kim lo te an en phota na mi po in zona pakhat ka nei kanu tak tak in I che em ti in alo zot ve engtin nge nu ni lo theyang le chu wanga lom kan du dan dana kan che ta thian ni a u chuan alo ti ma se kanu ni ka ring lo ani tiang nu hi anom thei do nim ni na min alo ti le ta ka chuan I soi dik ka fala ki ni kha inu ka ni lo ka chom seilen ero ini nu su di chuan alo ti ta karin dan chia ni chu kano pan lai chang to in min en sang ka ti reng ani ngoi ro ka du dan dan ni omang ka fa pakena hi yen kol angai dona pasal po I nei thei lawang nu zu di enge moi soi le nam hlau su o Avril chuan alo ti vela lem chan hi ban san te inin thurwal ti ka hriat na rei to inin belai po kha kan hre kalom na min alo ti si engkim hria vek chuan enga ngi heta hian min kalpui tho si a chan chu a ruala phi mak cheu ka du wang ani indik lo zia fin fian anen nu zu di chu lo nui ta vak vaka inau pai lai po kha ka kota ume ti in chem sei de umai an lo phor zui ma se a hun taka gu te chu an ron thleng ta a nu su di te nu fa po chu an che hlei thei to lo nam chuan he household registration book wang hian kalau kal lo tunge kanu le pa dik tak te ti zo tur chewin kalau kal ani ka hriat na arei to ti in anu chwa zota chutiang nu ra phlak lu tuk nen thisena inzom na an lo nei lo kha alom hle zo ka ni ma se nu su di chuan chuti maya a zona chan chu atum bi khau lo poisa hi min pe ka min kal tir lo chuan inu le pa te chu I hrengai lowang alo ti ve tlat million som lai ala phut zui secretary chuan alo beng shepa Avril chuan ka dik lo ani an thu anga ka om lo chuan min ti nat ka hlo wang ani kha thian kan ni lom ni khongai in min kal tir ro alo ti zai zai ma se ani po chu an kal tir du bik chuang lo an khoi shep an hlau ta ka chuan nu su di chuan ka shelo tak tak ani konga inu hi ka hmu a chu chuan no pangte ilani a thi don hnai wangin enkol sak tur che in min nge na ni kanom na po ka shila ma se alo kal to ngai lova a thi ta ni ka ring alo ti tangi nge do soi su nang ang mi khongai na nei lo hian mel hriat lo fa chu yen kol sak lul lowang min ru bo aniang jela ta ni hlo wangin thudik I se pani na mi chuan alo ti ve tlat secretary le gu te chuan an tum dan thlakin a fa palama chuan an tron ve le ta a ka hre ve lo kanu in engma me shil ngai lo alo te chul mai anu te chu arek ta bor bor maya zia baw hian kum hni mi ani in thinga min adam lo ta vak maya puithiam chuan adam theinan naw hmeichhia anei nge angai thu min shil ta ka chuan fadang nei thei ka ni to si lova chu hospital a tuma umpui lo lai naute chu ka hmu fu a kala tamai che ani inu le pa te chu ka shelo tak tak ani min ngai dam sham ro ti in nu su di chuan alo ngen ta nge nge a hospital hming te a hre chhuakin an han bo zui hnu chuan na minu le pa ni om tak chu an chui chhuaka ma se DNA test phot an lo du tlat mai atu ka in hmu chu an rel thuta a hlau thong dep dep chuan an khak thapa kha le chen an lo ngai sak lo awang khan an du tak tak lo ani na mi chuan a ring dewa chuti lain zu zin yu ziang chenga nular le house tak mai chu an ina chuan alo lut ta hlol mai
ka fanu ka hmuta te chu kalawm hle mai kum tam tak chu kalo zawng tawh chiah sin tiin alo kuah nghal a mahse gu chu nei tir nghal mai a tum ta ho lo a duh zawng mi nge a thlan anga yang mi hausa fapa tam tak an awm alawm alo ti tlat gu group ai pawh in an hausa in thil an ti thei zawk alo ni ka tupa fa hi a pai mek sin alo ti vata ani mo mahse chumi wang chauh chuan a nei ngot thei lawang a duh zawng a thlang ngei ngei tur ani bui gu hi i nei duh tak tak em ni tiin nuzini chuan alo zawt ta a englo namin alo ti ta ka chuan ole ka hre thiam e tuna chuan ka fanu hian a rilrual a siam fel lo ani hi gu hi nei ka phal lo tina ni lova mahse midang te pawh ka hmel hriat tir ve photang a duh ngei thlang ro se nuzini chuan alo ti ta a khawng e kapa hi namin a ti chuan a pa thlana chuan anu chuan a hruai a boral tawh thu a hrila a pa a hmu ve hman talo chuan nami chu a ti hrilh hai in hriawm a ti hle chuti laiin anu chuan a u nau nu yan hawng e chu a hmel hriat tira khatia a botak nu khan an lungai em em a fanu an awt bawk si nen fadang an la tam mai alo ni a lan dan chuan ani pawh chu a fel hmel khawp mai a university khata an local reng chu lo ni in mahse namin guafa a pai te hriat nu phei chuan a thi tle ti alo lang chhuak tan ta a lang chuan lawmpui viau angin lang mahse a rukin a mil lo ngal ta riau mai gu chuan zu chhung ko ina chuan kal lo sila an ina chuan nami chu awm chhun zawm zel sia duh a nuzini erawh chuan alo rem ti ho lo an in zawng hmu ve chauh bawk si nen nami pawh chuan anu thu chu a hnial hriat ve tho bawk si school an tan le chep tawh tho si a school hostel a awm mai chu a duh ta ni i rai bawk sia mi in an luih zatin an ti duh dah palang che gu an a ti pawh in tu man an hre chhuak lawang tiin alo chhang ve zela hawng i pawh chuan lungai su kei pawh dawmah chuan ka awm ve mai ang ka u nau nu chu ka lo veng him tlat dawn nia alo ti ve vata chutah meuh chuan nami duh dan chu an hnial duh talav ani zu chhung ko in chu an va thleng ta a alo ro pui in hlim takin chhia hlo ho te pawh chuan an lo lawm a a room tura an siam a pian hlim atanga an lo buat saih lawk sa diama chuan an luh tira a naupang lai thlalak te pawh lo awm nual mai kumtinin a pian champualin thil pek anu chuan alo pe zia thin alo ni a mahse hmuh tik ni an neih tak lo awangin a room ah chuan alo awm mawl tawp mai zel ani a pa khan a boral dawn khan thucha alo nei bawk a zu group shares a som nga chu an fanu an hmuh hunah pe turin a nupui chu alo chah lawk diam bawk ani chu thu han hriat chuan hawng e chuan alo thik sual hle a chutiang chu ka phu lo tunah phei chuan tha takin ka in zir phawt anga ya nakinah chutiang chu ka phu hunah min pe dawn nia tiin nami chuan alo hnial ve tlata rangka chak thi erawh chu a awr sak ve hram anu chuan tlangval kovin a duh zawng an awmem thlang turin a hril nami chu zu group nei tu te fanu bo alo ni tih fei he an a hriat chuan lohh thawn na riau a nei an chhungkua leh sumdawn na te chuan an chhiat pui a hlau hle ti lungawi lo pal pawh a hlo awm thei dawn tlat chu wang tak chuan a lawm a rilru hne tum a ngaih ni min pui a ngai tihna ni chu gu chuan alo ti zai a eng ang pawh in nei tum la anu nen chuan in compare duh ngai su alo ti lehlamah nami chuan lehkha zirri ka duh ani ngai zawng buaipui hman ka ni lo award dawn te ka duh bawk si a tiin chung mipa anu ina a zawn sak te chu a hnawl vek a a school kal tur erawh gu chuan alo thlah thlap i buai sia hnawa thawk rawh ka u nau nu karah pawh ka kal ve thei ring alawm tiin nami chuan alo hrilh an senior i hawng an chibai alo buk vata gu chuan alo bih deuh duk duk mai hello tu ngei ni i hawng an alo ti vat ka u nau pa ni hi namin alo ti khal gu chu alawm lo hle mahse nami chuan an nih na vel chu school ah mi ti mai tura puanzar kher chu ṭul a ti lova
chu chuan harsat na pawh a thlen thei ani mahse gu chuan a rukin a zui zela nami le i hong a ten competition na tel tura anin buat sai lai te chuan an bula chuan alo tei kwal chhena thawm alo nei deuh reng mai i hong a chuan pawnah chuan anam chhuak fiama ala haw duh chuang lo inziri to e mai break ve tur u mitan po a thalawang tiin nami chu avakai chhuak le dai I thi ka ni mo lekha min zirtir mai mai ani kha nami na ti chuan professor Chaberber ka roi sakang che gua chuan alo ti muk ani aya competition chungchang khera chuan experience nei tha nom lo nami na ti lai chuan I hong chuan lekhabu pakhat namin awo deuh mai chu alo pelia akal santari chu lekhabu ziak tu chu su chingi ani a go chuan chu nu chu a ko sak ta hial mai nami po chu a hlim hle angai san zong tak ni in a signature le thalak puite alo dila go chuan alo me sak ngi ngi WeChat lam thleng chuan in friend in amamo huna pianga a zo thei don boka wang chuan a hlim hle a I hongala chuan a u naw pa tak tak emuti in nami eidu zong te chu alo zot vel go chuan alo mel rum hle adu chu keiman ka pe ve mayang alo ti muk ente champa patilani kha ti boy to su secretary chuan alo ti ve bok chuti lai chuan nami thil siam chuan ti boy tu anei tatlat mai a classmate te chuan hetiang pen le thomno te hi khoya changai nei nge sugar daddy ineyem ni iri thei thin sia te an lo ti vel kanu min pe kani hi kanu chu zuzin iwi ania alo ti po in in zwar aniang fanu pakhat chia nei yan hongi ti in a thil siam te chu an lo po chhat saka nami thinrim chuan pakhat chu a hmaya alo ben sak chor mai chuan le ti in midang te chuan an lo man beta an pot vak vak alua ka lo chuak ta ehe Irian ni mo tu putar fa ngei pai zetir tu te hne na report ang u an lo ti le ham ham kan hno chhuatir don che an ti ta ka chuan nami chuan alo dang vata phakar zetin hongi alo lut chung ho te chu lo havin arai thu hi mi hne na in soi ni vai chuan in chak lo viawang alo ti vel ama ti tir vek an ni reng si a poisa a pe nge nge arai ti an shat chuan competition na po an tel tir du lo nge ya be se ni chuta kanu hian a soi ngai me lo che sin a zon ngai che po ka shelo shim shim na ba khi ngai to anei tak tak lo ilo in shat tir ta ka chuan a ko ho ve mai che ni kha thil pek a soi te po kha ka hmungai lo shim shim ke ngei po hi min ngai sak ngai lo ti in alo fui por char char mai chuta nami po chuan min hmangai wang ni lovin min ti bawa wanga in thiam lovin min shwai ho mai ani don hi ti in angai ta a anu in design a siam na na apek an po thler sak te po chu akal san ta dai mai chu hongi chuan rem changa la in thlate alo lak sak vel anu chu awa khol ngal boka thudik lo deuh te avashil I honga chuan konglaka chuan alo propose ta a chang mai ro hongin alo ti ve sek mai gu te chuan an lo thlir renga pangpar te an lo pelui ringot ma se ani chuan alo hnara gu po chu alo phei wata alo shwai son dai chung thil te po chu hongi ro man na ve kalo ni khami te pahnih kha u naw an ni lo shim shim anin kopreng alom ti in I honga chu a fui le zai to chang du nang nangin na mi inenga ke in kuwa kaneyang alo ti chat I honga la chuan alo ove mai bok arai ti po chu a she nge nge ra man na thatak siamin mi an rai ta a pen le paper amamo ringin peturin gu te chu an lo kala lo ni bodyguard te a roi sak zui ta hial mai nami po chuan alo hnial du lova hongi mi roi te khan nami chu mu tumin an vakala madam zini roi te kan ni e I blind date tur te kan ni an ti po chuan alo chhuwa du si lo awang le bodyguard te chuan an lo hnek tak shepa chuan an kal son ta a
hawng i erawh chu a unau nu anih miao awangin an luh tir. Na mi duh tawk te in ti hlim ve ang kanu thuzawm hi kan tih tur ani tiin a lem ziak lai te chu an kai chhuak tawp klapa te chuan a hruai ta a na mi chuan a chet dan vel chu maka ti deuh zu in tur te chuan a blind date tur te chuan an lo nge na a in dur lo awang te chuan an thin rim ta hial mai pawng sual te an tum vel hawng ila chuan a rukin video te chu a lo lak sak veka bodyguard te kha lo lutin chung ho chu an lo khawih hrep a luak a chhuah em awangin na mi chu damdawi ina chuan an hruai ngala gu leh a pi te pawh chu an lo thleng phei thuai a bed rest a ngaih tur thu doctor chuan a lo hrilh a nu pawh chu lo thleng ve li in khatia mipa te kha min thlan sak tawh su ka duh zawng chu nakina ka nei mai ang tiin na mi chuan a lo hrilh nghe ni in thiam lo hmel deuhin hawng i erawh chu a lo in sawi thiam zai zai thung na mi him taka a awm theih nan gu pawh chuan school naupang nih that leh mai chu a hnial lova a tawpah chuan design competition a a theh luh tur pawh chu na mi chuan a siam fel thei ta gu pawh chuan tha a lo tih pui hle a pakhat na anih pui ngei a ring bawk sana mawi deuh mai a pe ngi a hawng i chuan lo en thla zelin a thik leh ngang mai an school ah chuan nuzini pawh chu a lo lang hlawla competition an tan tawh dawn a lo ni a fanu ani tih hrilh rih lo tur leh tu duh sak na mah dawn a duh lo thu te a thehna ngeia chak a duh thu chu na mi chuan a lo hrilh a a nu pawh chuan engmah a sawi ta bik lo gu pawh chashni turah sawm ani a program pawh chu an tan ta gu chu a lo thleng thei si lo na mi hun chu a lo thleng ve ta si a design te chu an sawi fiah dawn a screen ah chuan klapa thil thleng te kha a lo in play ta tlat mai le hawng i khan a rukin a lo thlak tir leh pek ani awm e na mi chuan a ngaihna hre lovin a zak hle a off thei lawk bawk si lo a medical report te thleng chuan an lo pho lang zui i hawng ila chuan a lo an khum ve chiam bawk nuzini lo in rawl a tum la in nu public ah chuan kan chhung kaw hming ti hliau su a kutah dah tawp mai rawh tiin a lo dang vat kata ni lo midangin min phiar ru ani a ti chuan hetiang hi dan phal lo thil ani kan university min ti mual pho no chhoi ni e an principal pawh chuan a lo la ti zui mahse nuzini chuan a duh zawng sawi tir phot ro u a lo ti si na mi pawh in thil thlen dan te chu a lo sawi ve vata gu kha chashni mahse na mi khan fer taka tlin a duh si a tel ve chuan a fer lo an ti a hlo awangin a kal hma duh ta lo lo ni na mi chuan ka rai ngei mai mahse he school tan hian rai puar hnuh chhuah tur tih dan a awm lo a lo ti ve ta a thenkhat chuan tungia pa pawh hriat leh lo te chu lo ko chhuak ve phutla an lo ti leh ngal zata mahse guwa a lo lut ta chiah mai ke hi a fapai na pa chu ka ni e ani hi ka nu pui ani bawk a za thlak na leh dik lo na enge awm a lo ti ta si i hawng a pawh chu secretary leh fei he te chuan lo bel hrepin tu tih tir nge tin an dawp ta a engtin nge nang ni hian ka unau nu in tih zang am zawka tiin hawng i chu a lo in rawl vat ka chui chiang dawn nia tiin nuzini pawh chuan buaina siam chhun zawm tawh lo tur chuan a lo hrilh a na mi chuan a design mawi tak mai chu a lo ha chhuak a nalh an lo ti hlawm ngang mai hawng i erawh chuan a lo thik leh hle thung na mi chu pakhat na ani ta ngeia a nu pawh in a fanu bo a zawn hmuh chu na mi ani thu a rawn puang chhun zawm ve ta bawk principal pawh chu nawh chhuah ani ta zawka chu university a share nei tam ber chu nuzini chu ani tlat zoo group share zat ve pawh chu na mi kutah chuan hlan ani zui le ta bawka hawng i chuan ka in thlak pui ang che tiin na mi chu a hruai sawn a an lo hruai bo ngal dai engmah ziap awm lo chuan a in puang fai ta veka an rei tak em awangin gu chuan a sana pek hmang chuan an awmna chu a zonga a hre thei ta hlo mai i lo let leh hnu hian engkim ka chan vek gu pawh ka lo duh ruk reng thin kha ni a share la ka chang thei dawn hek lo ka nu hmangaih na pawh min chu sak ani
tiin hawng hi chuan alo an khum vak vak a reh hlum te a tum midang chuan an lo dang a em chu an zuam lo hawngin a fanu ngei a man tir ani tih a hriat chuan maka ti hle alo la khawl zui mi lian za ten lo dila mahse misual te chuan hawng hi pawh chu an ring zo tawh chuang lo gu te an lo thlen hnuah erawh chuan an tan che zui ta a nuzi ni chuan ka fanu ang chein ke enkawl chi a hetiang hian maw min rul let dawn nu pawh min ti tawh su nang nen hian inzawmna kan nei tawh lo ani tiin hawng hi chu a hril a gua leh na mi te inzawmna erawh a pawmpui zui ta ani hun a liam zela fa phir du awm tak tak an nei zui bawk a tha takin na mi pawh a graduate ve ta ani chhung kawhlim tak an ni zui zel e ole khati zawng kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmu nawm tak nen kan lo kir le vat dawn nia lo en sak thin tu zawng zawng te chungah lawm thu kan sawi e.